Kumin hi Mizorama hmunphiah hralhna ret chhiat ber tum ni a hriat a ni. Kolasib Zonet Correspondent thudawn danin Mizoram kawtchhuah Vairengte chu a hralhna hnai vai a nih avangin Mizorama hmunphiah tona ber a ni thin a. Kuminah hian kum dang angin hmunphiah leitu tur hnam dang sumdawng ten an ngaihven loh avangin hmunphiah hralhna ret hi a sang thei lova. Nikum tun ang hunah khan hmunphiah hring kg khat cheng 50 te a nih laiin tunlai hian kg khat cheng 25 a ni mek a, kum danga kawngpui dung leh zau kawng peng tina hmunphiah lei tura lirthei indawh pawh kuminah hian hmuh tur an awm mang lova. Hetianga hmunphiah hralhna ret a chhiat avang hian kum hmasa lama leikhawm thin thenkhat te chuan hmunphiah hi an leikhawm loh phah a ni. Kolasib a Zonet Correspondent chuan Kolasib leh Mami District chu ram leilung leh sik leh sa avangin hmunphiah hian a ngei a, an hmunphiah thar pawh a quality a that avangin ram chhung hmun hrang hrang atangin leikhawm turin kum tin hnam dang sumdawng ten an rawn ngaihven thin tih a sawi a. Kolasib District bikah phei chuan hmunphiah siam Hmunphiah huan siama eizawng pawh chhungkaw tam tak an awm a, a bikin Vairengte leh a chhehvelah chuan hmunphiah hmanga eizawng hi an thahnem hle tih sawiin hetiang a nih mek lai hian hmunphiah chingtute chuan kum dang angin kumin hian an hmunphiah tharte an hralh that tawk loh thu a sawi. Kumina hmunphiah hralhna ret a chhiat rual hian hmunphiah chingtu leh a leikhawmtu thenkhat chuan kum hnih khat danah hmunphiah hralhna hi a ret a inthat chhawk ve thin tih Kolasib a Zonet Correspondent an hrilh a. Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tunlai chu kan unau kut hnathawktu hmunphiah chingtu ten harsatna lian tak mai an nei a. Hemi chungchangah hianin inhnialna tam tak a chhuak a, ngaihdan pawh a hrang a. Keini channel pawn kan rawn chhuah a, thenkhat chuanin chhuahtute ngei ngei pawh mnf emaw Congress emaw ni ang chutiang khatiang tiin min rawn fiam zuk zuk a ni tih ka lo hria a. Tah chuan kan content te han en let ula eng ang nge kan nih tih chu in hre chiang mai dawn a ni. Tun tumah chuan chiang leh zau zawkin kan hrut kual dawn a ni. A hmasa berin he video clip hi ngaithlai la, hei hi zpm sorkar hnu kan Chief Minister Zin Haw a report peka a sawi a ni a, hmunphiah chu sorkarin lei a tum dana te a rawn sawi chhuak a. Hmun hnathawktute Thlai thar, sawhthing leh aieng leh hmarcha leh hmunphiah. Hemi pali hi a minimum rate puangin kan lei ang tih kan intiam a ni. Umm, hei hi a chiang khawp mai. Thenkhat chuanin YouTuber puite pawn an rawn sawi a, manifesto policy kha tihna hman la awm lo mahse sorkar hmasa hman ban hmingnawi atang khanin i Lei chu an tum ngei niin a lang. Chu kan thutiam chu kan bawhzui nghal dawn a, kan budget te kha tam lo mah se langin a ning nawi atang pawh hian kan ti thei dawnin kan inhria a, chuvang chuan heng thlai thar chingtute zawng zawng hian. A ning nawi atangin kan ti thei dawn niin kan hria, a ti a. Pu Duha pawh kan Chief Minister pawh hian ti thei tur angin ti thei turah an han inngai phawt tihna a ni. A ning mawi atang pawh hian kan ti thei dawnin kan inhria a, chuvang chuan heng thlai thar chingtute zawng zawng hian kan ret anga hralh an duh chuan an hralh thei ang a, kan ret aia tha zawk anmahnia remhriatna ruahmanna lo siam thei nih chuan an zalen bawk a. Chu chu tun sorkar thara kan tih hmasak ber tur a ni a ni. Khalai khanin tuna kan buaina hmun piah chungchang bika chu an tel a, tah chuanin lei chu an lo tum chiang a ni. Marawh chu budget ah an la dah lo maw? Budget pawh an la phar lo kan hre vek a. Zpm a sorkar chauh a lo ngaithla ve phawt ila chuti khatin a ti lawm a ti mawlh mawlh alawm tiin comment a tam khawp mai a. Chuan kan sawi duh chu Sorkar oppose ngawr ngawr kan ni lova, tun tumah hianin kut hnathawktute tana rawn pen chhuak mai kan ni. Chuvang chuanin he hmunphiah marketing hi kan lo hre chiang tawh a, kum dangah pawh ramri buai vangin an hralh thei tawh lova, an buai hle a ni. Chuanin kan sawi chho zel ang, kan sawi duah rih lova. Zpm sorkar hnuah khan Assembly House-ah hetiang hian kan Chief Minister hian a sawi leh bawk. Thlai thar leina tur pawh hi DRH dah kan sawi thin a, a theih loh awi su min ti thin. Budget pawh vawi khat mah la pharh ve lo ania, an duh duh an sawi lawm min ti thin. Ni thum chhungin DRH dah hi kan ti hlawhtling nghal e. A lo theih na meuh mai. Vaibel chhe 110 kan dah a. Vaibel chhe 110 kha kut hnathawktute tan. thlai thar lei nan an han dah ta a, chu chu Assembly House-ah pawh khan sawi chhuah a ni a, chu chu budget phar hma tih a ni a. Amaherawh chu titi ang, mihring hi kan perfect thei lo va, kan duh angin kan awm thei lo va, tichuanin Pu Laldawma pawn hriatthiam a rawn dil a, an company rawih tur RR Associate Company tengte kha An rin angin an lo thawk leh thei si lo a, chuvang chuan sorkar pawh ṭan a lak dan tur an sawi ang khanin an awm thei ta lo, pawi an tih thu an sawi a, chu chu thu dik a ni a. Tichuan, Vanglaini lam en leh ta ila, Vanglaini January ni 30 2024 ah chuan hetiang hian post a ni a, a thupuiah Vairengtea hmunphiar hring kg-ah cheng 35 aia tlawm lova lei turin an inrem tih a lo awm leh ta. Helai hian Bolt-in Mizoram sorkar chuan hmunphiah Roman kg khatah cheng za a bithliah a, a hringman a bithliah lo nia hriat a ni. Vairengtea hmunphiah chingtute leh leitumtu hnam dang chu hmunphiah hring kg khatah cheng 35 aia tlawm lova lei turin an inrem tih a ni a. Hmunphiah chu kum dangah chuan a hring kg khat cheng 40 aia hniama an hralh ngai meuh lo thu sawiin a ret hi a danglam fo va. Nitin a danglam a, a chang chuan cheng 43 atanga 44 a kai chang te pawh a awm. January ni 15 atanga February ni 15 inkar hi first class ke hun tha ber a ni a, February ni 15 hnu lamah chuan a that lai ber a ni tawh lova, a man pawh a tla hniam thin an ti. January ni 25 2024 a Land Resource, Soil and Water Conservation, LRSWC, Department in hriattirna a chhuah dan chuan Hmunphiah ro man chu kg khat cheng za ni turin sorkarin a bithliah a, a lei turin RRR Associates Kamrup Assam a thlang a. Chutih rualin hmunphiah lei duhtu midang an awm chuan an lei thei tho ang. Sorkar ret ai tova an leina tur chu a changtu society te nena an inbiakremna ang a ni ang tih a ni. Kutilai khuanin tun dinhmunah hianin Vairengtea khuanin an hralh theih loh zia chu video hmasa pawh khanin kan rawn tarlang tawh a. Society din chauh tih a lo awm leh ta a, tun kan boruakah hian Society din chauh tih thu hla khanin khulam kan han biak pawhnaah chuanin Society chu kan dinna a rei lutuk tawh, kum 2014 velah daih tawh an lo din tawh a, amaherawh chu He sorkarin harsatna a tawh tak avang khan anni pawhin harsatna an tawk ta a. Tichuan, an hmunphiah te chu nizan lama kan biak pawhah chuanin kg ah cheng 26 in kan hralh an ti a. Kum dangah engzatin nge in hralh thin kan ti a, kum dangah chuanin cheng 40 atanga cheng 50 in kan hralh thin tih min rawn hrilh ve leh bawk a ni. Tichuanin society din pawh chuanin awmzia a nei thui ta lutuk lo tihna a lo ni ta a ni. Hemi chungchanga kan sawi leh duh chu ret hi ngati nge a chhiat tak em em kan tih chuanin thenkhat sawi dan chuanin sorkarin minimum support price a siam avang hianin kum danga vai ho khan an lo hre ve si a, He sorkarin a ro chauh a tih avang khanin vai ho hianin a ro kg khat leh a hring kg thum vel hi a inhen tih an hre chiang sia. Chuvang chuanin ret hi a chhe ta a, anni hianin an la to duh ta reng reng lova an inthu rual a, chuvang chuanin ret hi a chhiat phah ta a ni an ti. Mi tam tak tanchhan pakhat chu ngati nge kum dangah pawh mnf hunah pawh sawr mnf hunah pawh Congress hunah pawh An hralhna thinah khan hralh mai se la an ti. Marawh chu he minimum support price avang hianin rate hi a hniam lo thei ta lova, vai hovin an ngamna kha a hniam ta em em mai chuvang chuan kan rate hi a chhe ta a ni tih an awm. Amarawh chu zirchianna leh proof erawh kan nei hrih lo a ni. Awle tuna kan en tur hi zpm policy kha a ni a, en leh lawk ang. Chuan helaia kan thlai thar hrim hrima thil pakhat sawi ka duh chu mi thenkhatin i Aizawl pa hun an ching tak tak dawn a ni an ti a. Helaiah hian zaina mi ngaithlatute hnena chiang deuha sawi ka duh chu society kaltlang chauh kan buaipui dawn. Society member te ta chauh kan buaipui dawn. Chuvang chuan keinina kan address duh ber chu mi rethei kut hnathawktute a ni. Chutah chuanin society member ni thei tur chu an khaw mi leh mi leh sa ni ngai. Kha kha chu a chinfel dan an hria, job card te pawh a awm. Chutah chuanin i amaherawh chu hetah tuten emaw ram ka nei ve tho a, ka ching dawn an tih chuan an thu ni. A chhan chu 50 ai to a an hralh char char theih phei chuan Mizoram product a nia kan kan duhpui vek. An hausak pawh kan duhpui vek. Amaherawh chu. Society member te ta lo kha chu 50 aia hniam a rawn tlak dawn hunah khan kan buaipui ve thei lo. Midang kha chu anmahni inbuaipui ngai tawh ang. Chu chu society mi leh sa te ta zel chuvang chuan heng kan thlai sawi te hralh duh, sorkar nghen chhan duh a hralh duh kan awm a nih chuan society lo din rawh u tih lai kha chiang deuhin kan chah duh a ni. Aw, tun dinhmunah hmun piahral chungchangah hian society an din ve lo a mi? Society an din lo aniang chu an hral theih lohna chhan tih te a awm a. Amaherawh chu khuti lai kan biak pawh kan hriat chian chinah ngei pawh society dinna pawh an lei thei lo a ni tih kha chiang takin min rawn hrilh lawi si a ni. Kan riak phei leh lawk ang. Thlai thar pali lei tur kan puang lawk a, vote thlak hma kan puan lawk a ni. Kan tum dan chuan keimahni budget kan neih hnuah he financial year thar lawm tur atana kan ruahman a ni. Tun atana Trump sorkar hmasa eibang ningnawi kan chhawm hun chhunga lei atan heng thlai thar pati pali te hi kan puang ngai lo a ni, kan hre theuh a ni. Manifesto ah te, inthlanhma campaign ah te hei hi budget session hmain he thlai thar pali a hi An lei tur thu hi an tlang au pui ngai lo tih kha chu a dik khawp mai. Pawisa leng nawi awm ang ang pawh hian a tih theih hram dan i zawng teh ang kan ti a, tichuan kan lei thei dawn a kan inhriat avangin heng item pali te hi i lei teh ang kan ti a. Sorkar sum hman bang ning nawi cheng vei belchhe 110 an dah hmang khanin lei an han tum ta phawt chu a ni a, chu chu a chiang reng tuna thusawiah pawh. Tichuan a leina turin pawisa pawh kan dah hrang a, sawhthing leh aieng leh hmarcha ah chuan kan la buai lo va. Amaherawhchu hmunphiah bikah hian kan beisei ang kan phak ta lo va, chu chu vawiina lo kal palai te hian min hriatpui kan duh a ni. Hmunphiah kha eh. Kan ret anga lei ngam kan hruaituten an hmu a, tichuan agreement em em pawh ni chiah lovin acknowledgement an siam a, chumi farm pakhat i ti mai ang, chumi nen chuan kummin bika kan hmunphiah thar hi. Lei turin ruahmanna an siam a ni. An policy anga an kal hunah, budget anga an kalpui hunah pawh i hmunphiah bik hi chu a ro a lei an tum niin a lang. Hei hi hmunphiah chingtute pawn hria ila a tha a tha viau ang. Tichuan hmunphiah an rawn kek ta a, kan ruahmanna siampui khan an lei ta a. Rin aiin. Kan beisei a lo phak ta lo va. An lei ta tih khi an lei lutuk hman lo niin a lang a, Tlabung lamah chuanin an lei an tia, amaherawh chu Vairengte lamah chuanin khulai chingtute tam zawk chuanin eng vak mah an ti hman lo, awm chu an awm ve a, tikhian engmah ti lovin an awm tih kha kan thu hriat chin a ni. Hlawhfa sawrh tur an dap a, Mizo hlawhfa tur a hmu zo mang si lo va. Vai an lo ngai a, ILP a lo ngai a, a sul a lam a lo tam a, vai tam deuh han lak luh te kha a harsatna chin a lo awm bawk si a. Tichuan, hnathawktu manpower a nei daih lo a ni. A cover chin a zim ta a. A cover chin ah chuan kan rian angin a lei a la lei mek zel a, amaherawh chu hmun hla tak tak hmun phiah thar ve te ta a lei hlei thei ta lo a ni. Hetiang hi a ni dawn tih kha kan hruaituten an hre pha miah lo a ni. A pumpui hian a lei vek anga a ti thei tur a ngaih a nih avanga kha thil kha tih a ni a. Mahse a practical a thil an awm chuan a rinaiin a season hi a zim si a, thla ni emaw lek hi hmunphiah season hi a lo nih avangin khami chhunga thawk tur chuan a thawktu tam tak ngaih a lo ngai ni tih kha an chiang ta a. Kan han chhiar zau leh deuh hlek a, I history ah chuanin mnf hun lai pawh khanin Kamrup tuna mi te nen hianin inbiakna te chu. An lo nei thu vanglai nia teng te pawh kan sar chhuak nawlh nawlh a. Chu chu nia, he company hi a va rintlak awm loh ve aw tih hi ka ngaihtuah a. Mizoram thar chhuah lei tak tak thei I khar chhawng vek thei hi biak pawh a tha hle mai. Chuvangin kan thawhpui pa hian kan beisei a phak lo va, chu chuan harsatna min siam sak ta a ni. Chuvangin a thlen phak lo rama hmunphiah reng reng te hi chu mahni hmun zelah mahni thiam ang ang a lo deh ral mai ni seng tiin thuthlukna siam A ni ta ringawt mai a. Khi lai tak khi kut hnathawktute tana lungchhiat thlak lai tak chu a ni a. Site lehlam kut hnathawktu a tuartu an awm a ni tih hi kan hriatpui a tha khawp mai. School admission te a ni leh dawn a, tunlaiah senso a tam em em mai a, chung atana an lo hmachhuan a ni a, chuvang chuanin thenkhat tan chuanin a pawi tak kha a lo ni ta a ni. Sorkar hmasa SEDP Veibel chhe 100 an dah ta thlai thar lehna tur. Khatah khanin hei hianin leisak dan a la awm lawm ni? Sorkar hian a dah thatna hmun te siamin leisakin stock sak rih mai se la. A nih loh pawhin kan kut hnathawktu ten an tawrh thlawn dawn ai chuanin dah chhiat tur pawhin kan leisak ange an ti ngam zawk dawn nge? Mimal ngaihtuahna a ni ve thung ta. Kum danga kg khat cheng 40 te 50 te hralh thin khanin tunah kg a 25 vel chauh ten An han hralh ta mai a, thinrim tunin kut hnathawktu ten awm a ni tih hi kan hriatpui chu a ngai khawpin ka hria. Hetah hian mipuite a bikin hmunphiah thartute hriatthiamna pawh kan ngen mawlh mawlh a. Tunah hian kan hralhna ret leh kan sorkar ret in an lohna khami a inthlauhna kha support price in inawh khat mai ang han ti dawn ila, pawisa chu kan nei reng. Mahse, khang hmunah khan society mumal a ding bawk si lo va. Pawisa chu kan nei reng a ti ta a. Tlai chuanin society dinna Vairengte te khu dawt min hrilh nge ka hre lo, chu chu phone ngeiin ka bia a, society te chu kan dinna rei tawh a, chuvang chuanin kan hralh thei chuang lo an ti a ni, society dinna tal khu chuanin sorkar khian lei sak se ka ti khawp mai, pawisa chu kan nei reng an tih tho si chuan an nin an din tho si bawk chuan maw helai hi inhnialna lian tak awm thei a ni a. Hmun thenkhat an ding a, thenkhat an ding bawk si lo va. Kut ke tura kha a hmunphiah thar tu lamah pawh an la invuah mumal bawk si lo va. Khatianga society te fel taka awm vek phawt a, in register thlap a, kan thar zat, kan hralh zat te mumal taka chhinchhiah thlap a, chutianga pawisa support price kan pek vel zat tur te pawh corruption a luh lohna tura vena tih thlap a ngai a. Chutiang tur chuan a chingtu lam society pawh an la inpeih lo va, sorkar pawh kan la inpeih bik lo a ni. Society hi ni e, din mumal lohna a tam zawk a ni mai thei a. Tin, khuti laiah kan din tawh tih te pawh hi mumal leh changtlung takin a dan dik takin an kal em tih erawh chu zirchian ngai niin a lang. Mi tam takin an sawi thin, zpm sorkar chu an la sorkar rei lo va, hei Thla hnih vel awr chauh an la sorkar a, chutih laiah chuanin hei vawikhat vawikhat chu i kut hnathawktuten harsatna an tawk ta phawt a an sorkarna hnuaiah chu chu phat rual a ni lo va, amaherawh chu an kal leh zelna turah hianin fimkhur zawkin an kal zel turah te pawh duhsakna kan hlan a. Budget session te pawh an nei anga chutah chuanin kut hnathawktute tan an thlai thar an hralh theihna turin i ruahmanna changtlung zawk kan hmu chho mawlh mawlh turah chuan beiseina nen Kan thlir phawt dawn a ni. A khumra kan tih kha tunah kan ti nghal ta si a, chuvang chuan kan lo inpeih zan ta lo va, kan vawi khat tihna a ni a, kan inzir nan hmang ila, nakumah erawh chuan area hrang hrangah a la khawmtu tur hrang hrang dah a ngai a ni tih hi chiang takin a lo lang ta a. Farm pakhat ringawtin Mizoram pumpui a enkawl zo lo. Mipuite kan chiang viau tawh turah kan ngai a, keini pawn kan rawn tih chhuah chhan a chu kut hnathawktute tan tih dan a awm lo maw tih a thahnem ngai a rawn ti chhuak kan ni a. A zpm sorkar sawisel hrim hrim kan ni lo va, mnf kan nih vang a ni lo va, Congress kan nih vang pawh a ni lo. Chuvang chuanin mi hi kan inpuh chhe hma hrim hrim a, tin a hrim hrimin Party politics tuinu, Party politics tuinu a cheng hi kan tam a, hetah hianin E, hamthatna beisei ve, hamthatna kan beisei ve vang nge kan tawng pawng vawn tlat thin a, helai hi tha lo ka tih lai tak chu nia. Kan channel ah teng te pawh zpm lam video hi kan dah nasa khawp mai, chu chu thiltu te pawn min hriatpui kan duh a, dikna hi tan ila, a dik lo chu dik lo ti ngam ila, hei hi khua leh tui kan nih ang pawn e kan tih tur kan duty a ni a, kan rilru hi neutral ngam se mi huaisen kan ni dawn a ni.